pat masalama kan talan tak ang khan Christian Crusader te chuan Crusade masaber chu hlotling taka nein Jerusalem chu Muslim ho laka tang chuan an chu saka mase he an hne na chan na hian kumza ni chuang rap thak taka in do na chu a hring chuak ta ni mase maktak main Crusader ten Jerusalem an lak nu chuan Muslim ho chuan Christian te chu an beilet ngal mai lova ka video masa assassin ti tong kam lo chuana ti lo en to tu te chuan kan hre theu ome heti hun lai hian Muslim ho khovel chu mun nia in then darin Sunni le Shiite Muslima te anin then hlok maya hetianga boina lian tham tak an to awang hian Jerusalem lampo an ngai tua theime ulawani tin Muslim ho hian Crusader te hi tu tenge an nia engwanga local nge an ni ti chu an hre thui lem lo hle boka Byzantine atanga sipai then khat ve mai tura an ngaya ramlak tuma local an ni ti rin ngai na an hre reng reng lova hei wang hian beipo an beilet wat lo reng ani chutianga Muslim ho anin thendara wang chuan Christian Jerusalem lalram latu te chu in beng belin lalram an din zela Crusader state pali Antioch Edessa Tripoli le Jerusalem lalram te chu aron piang ta ni mase chung Crusader state chen omrama chuan Muslim te chuan inzom khom tumin Christian te chu beilet an tum tan ta a kumsang khat za somli paruka chuan Sunni indo sipai ho tu ni thin Nur al-Din zengi chuan thunai na aron changta a Nur al-Din zengi chuan Christian te laka chuan indo na thiang hlim jihad chu apuang ta ni Nur al-Din a chuan alalram chu ron zau zelin sipai po anga to hlea chung a sipai zinga tang chuan mi pakhat historya a hming dai ngai to lo tur Salah al-Din Saladin tia hriat chuan kumsang khat za somruk pakwa chuan Syrian sipai te chu aron hruaya kumsang khat za somsari palia chuan Nur al-Din a chu thi in afapa kumsom pakhat mi lek chu rorel tir turin akal sana mase Saladin a chuan chu ahun tha chu lo mukhiawin Damascus Nur al-Din a khopuya chuan a in son wata Nur al-Din a nupui hlui chu nupuyatan anei zui ta ni Saladin a chu Muslim ho hruai tu bera aron om chho ngala Muslim ho lo dar to chu pum khata siamin sipai tam takatan a cher chuaka Sultan ti in ama le ama chu a in vwa ta ni Saladin alaram chu lian chho zelin Jerusalem chu a nai tran ta a hun rai tak anin pu cha nuwa Saladin ale apol te chu Damascus a in kulin Jerusalem Crusader lalram beitur chuan anin pu cha le ta ni Saladin sipai ta hi indo thiam sa sing khat sang ni vel le sipai pa ngai indo tura in pe mi sing thum vel an nia mita muwa lo chin chia tu pakhat chuan si halle sakai bak nei rual ti hialin a lo chin chia ni Saladin a chuan a sipai te a en kwal chuan Jerusalem sipai te a hne thei dan tur chu a hre chuaka indona a chak theina chu sipaya chau a in ngat lova hne na an chan theinan chuan tui an mamo don ti a hriani Jerusalema Crusader sipai te a thangkama chhailut tur chuan Saladin a chuan Christian ram Tiberias chu a bei phota chu vele Jerusalem lalatana hriak thi hlim hlol guile Lucina na hruaina in Latin sipai tam tak chu Muslim ho beilet tur chuan an ron chuak ngala anin dona mun role sataka chuan tuitlak chamna dehydration chu ral thuam thataka achang theiti Saladin a chuan a hrekhiawa tuina omna zong zong chu apolte aven tir tlata tuichhun chu azong zong chu a no khat vek boka Christian indo tura kalte chu tuitla chama thi na khura kaltluk an ni donani Christian sipai te chuan an kem na mun chu chhuwa sanin Saladin lam chu an pan zela mase Saladin a chuan lo bei ngal mai lovin muang changin ni sat tak tak hun chu a nga ka
a hnu rei lo te a chuan in be na chu a thleng zui ta ni Christian te chuan voi ni lai an thei top chuin Muslim ho chu an nor chiama Muslim ho po chu an tol kir deta ma se Christian te chu an du ang chuan an che thei ta lo Muslim ho chu an ron che tran ta Christian sipai te chu na sataka an ngai sak nuwa an ti chimit ta ni Saladin tan chuan he indona Battle of Haitin hi ne na chin chia tlak takania Christian lalram ni ta Jerusalem lak kirna na rabi poimo tak ni in Crusader state dang te po ti chimi vek atumani an lalberle aveng tu sipai tamjok an thi to awang chuan Jerusalem chu tuna chuan veng tu nei lo thluk anita a September kumsang khatza somriat pasaria chuan asipai zong shwain ramthiang hlim lam chu Saladin chuan apan ta ni som nuwa chuan Jerusalem kul bang chu a thleng ta a Christian nu te chuan thlabar takin an fa te chu hum him an lo tuma an kaushan rong bol tu te chu Jerusalem 12 vela chuan ke in an lo vei chen boka Saladin chuan thu pe in Christian te chu atlom tira Jerusalem chu thisen chhuak lovin alakir le ta ti in mitam tak chuan an ziaka ma se ama nge in azia ka tang le mi then khajia ka tang chuan mitam tak athat ve tho ti in a in ziak boka Jerusalem alakir dan tak hian in nialna ati chuak na sa hle ni engpo ni se ramthiang hlim Jerusalem chu Muslim ho kuta chuan a om le ta a Jerusalem alakir awang hian Saladin chu Islamic hero a puana niya ma se an thon thu chu ala top mai lo he an ne na chan na hian Crusade thar chu a chau chuak ve mek bokani Saladinan Crusader state a bei thule Jerusalem ala ti thu thar chuan khothang Christian te chu ati thin urin laipuya ka angmai chuan adenga Pop Urban the 13 chu chanchin a han ria chu chople chilin heart attack wangin athi ngala an pop thar Gregory the 8 chuan chople chilin Crusade nele tur chuan thu chu a chhuwa le tani Pathianin Islam ho ne na chan tir chu an sualna awanga Pathianin a hremna tiin Saladin chu ram huai tia hriat anita a athu chhuwa chu mun sang thedar ani mai baka rimoi le la mangtea thedar ani boka mitam tak chuan pop ko na chu an chang le a chungzinga chuan French lalpo atel nge ni heti hunla hian England chuan lal thar nein King Richard the First chu lallu khum tirania ani hian ramzau tak nein khothang rama thilti theiber polania masel lallu khum akhum ma to in Richard hian Crusade telve chu alo tumreng to a athil tum an han hriat chuan lal chung kwa po chu a thong hle a chutiang ani ta ka wang chuan England rampum pui po chu indona thiang hlim nei tur chuan anin po cha mupa Richard chuan ram thiang hlim la tura an kalkonga har satna an to chu hrengin kong thar zo atum ta a chu kong thar chu tuipui ani tuipui atang chuan along mangin mel maram chu apan don ani he athil tum lian tham tak mai hi a hau tak hle maya tin long atanga natna kai theile long chiat pal chu a hlo om dana nep chuang lo ani mase he kong thar hi keya kalngot ai chuan achakin a him zoka Richard chuan indona man ro tam tak chu khochak lama olsam takin a phur zung thei don ani anin po chana hau tak mai an zo nuwa long cholna atang chuan chuak turin anin peita long mangin ramthiang hlim lam chu panin an chuak le ta ni ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te video le a pat dang nen kanin mule theu donia